Ang. Lalpa min hmangaihtu hun tha leh lawmawm min siam sak avang hian kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. Lalini zia lantir leh Isua Krista kan tan min pek avangin leh Chatua nuna rohlu min pek avain lawmthu kan hrilh bawk a che. Zain kan inkhawm i min kai hruai la, a bul tanga tawp thlengin min awmpui la, Isu zainah hian ropui takin leng la i lalzia lantir ang che. Khawngaih takin Lalpa ka lei leh ka tih hmansak leh la, Helai lo kal te leh YouTube lama lo thlir tu te hnenah pawh i thu chu ni rawn puang chhuak leh ang che. Heng zawng zawng hi kan sual chhiar selo min ngaidam thin tu remna plai tho leh kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Aw, ka rilruah Bible chang enge a ni ang aw tih ka ngaihtuah a, ka keu ka keu a, ka en ka en a, mahse hi ka rilru a luah ta ber a ni. Pathian tu hmun khat ami kan chhiar ange. Chanchin tha Mathai ziak bung sarih chang 24 na. Chanchin tha Mathai a ziak bung sarih chang 24 na le le YouTube a lo ngaithla tu te kha Bible khan la chhuak ula han chhiar ho in an zir ho leh dawn tiang lai unau te pawh aw le Pathian thu tiang hlim i lo ngaithla ang. Chutichuan Mitin heng ka thu hria a, zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu a rawn nam sawk sawk a, chim ta a, a chim a, a rawn nam sawk sawk a, nimahsela a chim lo va, lungpui chunga rem tlat a nih avangin Tin, mitin heng ka thu hria a zawm lo apiang chu mi a tiau chunga chunga mi chunga mi a insatu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu a rawn nawm sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Pathian chu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Lungpui nghet. Krista tih kha thupuiah kan hmang ang. Lungpui nghet Krista. Ka rilruah hi a lo lang lian khawp mai a, innghahna tur chu lungpui Krista hi a ni. Lal Isua ah lo chuan nghah nawm lo khan sual viauin ruihtheih thil pawh han chen la, zulim zu hmun sahlimna, nula tlangvalna kawngah han tlan la, han chen tak tak la, a tawh a tawp khawk, a sawh khawk chu a nawng atang chuvang chuan i sim hmak a ngai a ni khatiang ti chi kan awm a nih chuan. A pawimawh berah chuan in i sa dawn a, in i sak dawn chuan a foundation tur kha i lai hmasa phawt a ni. Hei retaining wall te pawh kan rawn rem dawn a, a foundation uluk taka lei a ngai a, a foundation ber a that loh chuan a nghet thei lo a ni. Chutiang chuan kan innghahna lungpui ber, Krista inngat si loa innghahna dang kan zawn hian kan nghing leh thin, hreawmna te, Buaina te lo thlen leh harsatna lo thlen hian kan rum leh thin a ni tru. Lalpa lo chu inngahna tur tak tak ye khawvelan a awm lo a ni tih hi Zainan Ukraine rawng lo thlirtu leh helai ka unau te ka hrilh duh chu ni. In hre vek ang. Lungpui chunga rem a tih awmzia tak chu Isua Krista awm te chu Harsatna te, manganna te, lungngaihna pawh lo thlengin thihna hial pawn thla zar mahse an ni ngai lo a tihna a ni. Mahse keini chu kan innghat naih a, a tha lo a ni. Hmanah khan hei kan nau pakhat hian min zawt a, Chamian Vengtlai min zawt a, U Dawngte i damdawiin chhung lian a nghing teh em a ti a, a chhan chu nghing zing mai. Min tlan chhuah san zing khawp bawk mai. Mahni kan tuar kui thak thak chang pawh tam. Umm. Chiang veng ka hria. Zainah hian Tia vut chunga in satu a ti leh a, chu chu nghet lo taka awm te, a changa Pathian an beisei ve si, beisei thleng ngam law law si lo, a Pathian thu hre si, a Pathian thu a laimu kher chhuak zo si lo te hi tui lai rak te chu an ni. Chu chu enge harsa lo thleng tun Covid ah pawh khan kan hriat khawp mai turu. Covid kei pawn ka vei ve tho a, midang pawn vei Covid vei thenkhat chu an Covid avang rilru hah lutuk avanga nun beidawng ta te pawh sawi tur an awm nawk a ni. A chhan chu eng nge? Covid in a ngam loh Pathian an neih loh vang a ni. Pathian ka ni a, Coronavirus hian ka thinlungah leh ka rilru in hmun chhe te mai a chang lo va, Lalpan min ti dam dawn a ni tih hi ka rilru ka dah lian tak mai a ni. Covid kha heti tia thin ta se, Pathian ka beisei chu lutiat ai lian hi a ni. Aw, lutiat ai lian chu hei a lian. Zainah hian Lalpa kan din nge ni tha lo te lo thleng ang a ti a, indo thu dang in hriang a ti a, Pathian chu sawi a thleng dik mek a tah tawn a thleng chho zel a, keimah hi ka inbuatsaih ngai a lo thlen dik lo chu a lo kal leh na chiah hi ni tawh. Thla te pawh thisen anga sen tur thu te kan hria. Ni a la thim tur te pawh Bible an a awm vek a ni. Van atangin arsi leh tla te in hmu ang a ti a. Astronaut lianpui lo tla ta se kan khawvel han deng ta se arsi keh te chhe thei reng kan ni, alh zuai thei reng kan ni tik lai pawn khawvel boruak mum pakhat planet pakhat a cheng ve te hian Chu planet pakhat a chei ve chu Lalpa'n eng a ti min lo va hmangaih em em ve, hmangaih let ve chu i tih tur ka tih tur chu a ni mai lo mi? Thupuia pawh in lungpui nghet in ngahna maw? Krista lungpui nghet tih a nih kha tawh, Krista lungpui nghet a ni. Chu Krista lungpui nghet chuan kan awm hi a ngai a ni. Hrehawmna lo thleng dawn chauh. Sawichhiatna leh ar nek sawi kan awm dawn chauh, ringtute phei chu min la nek sawr dawn chauh. Nakiah chuan Pathian tu kan sawi vang pawh min la hmu sit ang. Mahse chutah chuan chhel a tul zia kha Bible khan min zirtir vek tawh a ni. An zinga ta lo chhuak ru tiin kan thiante an tawngtai lo mah an inkhawm lo vang an inkhawm loh ngawt loh tur. Kan thiante vai inkhawm kan ni lo va, kan thiante vai Pathian fak nen keimahni duhna hi kan fak nen Lalpa chu a ko ang. Hei kan damdawiinah pawh hian ruihhlo vanga lo lut te pawh an awm fo a ni. Chung te pawh chu ka chah duh chu chu i thil tih khan nakinah chuan nangmah khan inchhir vawng vawngna a la thlen dawn che a, chumi chu a thlen hmain lo inlam let rawh. A ni lo kan le a ngai te bawk kan nung a nih chuan kan thi a, in la thi dawn, sual man chu thihna a ni a ti. Mi tha pawh an thi tho lo min ti ve a dik e. Mi tha pawh kan thi dawn, misual pawh kan thi dawn mahse misual thi ai chuan mi tha thi chu kan chan a tha deuh ang. Misual tak thi ai chuan mi fel tak thi chu thil tha lo laka lak bo kan ni tihna ni mai. A ai nuamah kan la kal dawn tlat mai nih chu. Lalpa ringtu lo mithi pakhat. Amah kha ringtu ni vak lo min aw ka ti a, ka sawisel chu min ngaidam se Pathian pawn a hnuk kha a chat dawn a, a au zan khua thak mai min tawngtai ru, min tawngtai tawngtai kha a va mamawh em em ve hmain Pathian hi a beisei ngai lo min aw ka ti a, min tawngtai min tawngtai ti chung zerin a hnuk chu chat ta a ni. Chutiang a tih dawn beidawng tak leh lungngai tak kan awm loh nan Krista lungpui thih la lim ka ruang zawh mah ila a ni thil tha lo reng reng ka hlau luang kan tih ngamna turin Lalpa kan din nge a foundation hi a pawimawh khawp mai. Hei concrete in tha tur chuan mistiri thiam kan mamawh. Chuti chu kan nun keimahni min siam hre chuan mistiri zawng zawng mistiri ropui bel Calvary Doctor Krista pan atang kan hriat a ngai a ni. A pawimawh lai ber hla thu chuan a chhe lai siam tha tu ang tih che maw ral veng turin ral thuam kimin thuamin tih hla te pawh awm kha. A chhe lai siam tha tu an ti ang che tih ang deuh khan a chhe lai siam tha tu kan nih ve na turin leh mite nun kawng dik lo siam tha tu kan nih nan Lalpan a hmang duh che ni. Amah keini lah chuan Pathian hman thei loh hian keimahni hi kan indang kawl awk thin. Aw thu pakhat kan sawi ang. Mi pakhat chu Lalpa nen an leng dun reng thin a, Pathian in an inpawl fo thin mahse tum khat chu an inkar ramhuai a awm tlat mai. Pathian in a inbiak tur a lo block ta char char ta a ni. Tah chuan a ni chuan te Pathian hnenah khan min peih kian sak rawh, he ramhuai min hnawt bo sak rawh a ti a ni. Pathian Isua khan ka fa Tlanna zawng zawng ka tlan zo tawh a, ka thawk zo vek tawh a. Thuneihna ka pe tawh che a, kha ramhuai kan inkar awm kha chu i hnawt bo tur a ni, thuneihna i nei tawh a ni ti. Engkim hi Lalpa tia kan dah vek hi a ni lo, keimahni an tih ve tur kan nei nih chu. Kan damlo awmpuite tana pawh rinna nen kan ṭawng kan beiseina chuan min chhan dam ang. Tah chuan le, chu chuan Satan chu Lalpan thuihna pek ang chiahin a hnawt bo ta a ni. Tin, ramhui tawngpawng zuam ve ngawt tur a ni lo. Tum khat chu helai hmunah hian Lalpa ropui nan kan sawi ange. Ramhui tihbuai an lo hruai nih chu a khawng em em mai a, an tawngtai kha a kut hi lo phar tup mai ni. A tawp khan a tlu tawp mai lo harh chhuak leh a, engti awm kan tih. Thah that tur che in min ti a ti a, tuin nge ka ti. Ramhuai hian that tur che in min ti a, mahse Udawngte kan khawih fuh thei lo che a ni. Vantirhkawn an veng vek che a, an haw lutuk che a ni, a ti a. A mak ka ti khawp mai a, tah chuan tawngtaina ka neih sak leh a, chawp leh chilhin a ama tibuai thintu chu peih kian en ta a ni, Lalpa chu fam rawh se. Chuan pakhat leh chu mak ka ti em em mai chu keimah chuan thil tih theihna engmah awm lo kan lo kal leh a, kan thianpa in min lo phone a, ka i kutah ka dan i lo tawngtai rawh aw a ti a, tawngtai nei turin an lo kal a, sermon te an ngaithla te te a, tawngtaina kan neih sak ta, mahse tawngtai dam thei ka ni ni a lo nia, tah chuan rinna in Pathian ka ka dawr a, kan tawngtai ta a, amah chuan ramhuai kha an lo awm thin ni. Tah chuan ama sawi dan chuan min tawngtai i kut i phar a i tawngtai khan keimah ka hriat dan chuan eng bial hian ka kawchhung min fan chu a lo lut a, keimah awm chu an chhuak vek ta a ni tih helai kan tukverh a kawk a tah hian an zuang chhuak ta a ni tih tap zawih zawih mai a, Pathian khawina tun thleng hian a la chang a ni. Chuan pakhat leh chu Gorkhali a ni a, vai a ni a, kal thei lo a ni. A ngar fa tha lo. Kal hlei thei lo a nupui na kuah ngai. An lo hruai tan tawngtaina kan neih sak leh a, tah chuan zanah kan inkhawm bang kha chu maw? Kuah ngai lo nih chu mawle, keina kal chhuak a nih chu mawle. A mak khawp mai. Lalpain a mite tawngtai a lo hria a, amah inngat leh Krista inngat tak tak te awi a ngai ta thin a ni tih a lang chiang hlein ka hria. Tah chuan baptisma te changin Kristian chhungkua an inpe ta a ni. A nupui sawi dan khan chuan kan inpe e a ti a, ka lawm khawp mai. Chutiang chuan amah chu Lalpa ringtu kan ni thil tih theih kan nei vek lo pawh a ni mai thei a, a then chu thil thlawn pek te pawh a ni ve bawk e. Amaherawh chu kan dawng emaw, kan dawng lo emaw, kan lo sa emaw, kan ra thei emaw, kan hmel a tha emaw, tha lo emaw, kan dum emaw, kan dum lo emaw, Kan hmai hlai emaw hlai lo emaw Krista lungpui Lalpa ka ding nghet tlat dawn. Ka nihna ka lungawi a, Lalpa min dan emaw in ka tan a tha a, i tan ka nung dawn, ka bulpui ber ka inngan ni fo ang che tia kan inhlan hi ngai thin. Fimkhur lo rah kan sawi nge. Tum khat chu kei ai tuan rang ka tihsual palh hlauh mai a. Zawhte in kan sarep hi ei zing lutuk a, tum kha chu nilum kha lo ai der der mai a. Saw saw ni maw, khawnge ka sava per tlak pawh ei zia mai a ka ti a, ka dam that lai nia rei tawh hei kum 90 tawh kha nia. Pet leh tawp ting ka ti. Kibit chungah khan a buk a ni. Ngaihtuahna nei miah lo khan mawl mang tak mai khan silipar pawh bulah khan pet ta lawm. A zawhte ka pet fuh lo reng reng, zawhte kha chu lo zuang per nalh mai a, a kibit a lung zawk kha khan pet mai chu a na lutuk a na lutuk ka thu ngawi vung vung mai a, ka ni hian i tluan rang lo deuh ni maw tia nia ka ti. Ka sawi awmzia takah chuan tehkhin thu ka hman duh vangin a tak tak ka tawn a ni a. Setana hi maw i mihring leh i thil tih thin hmang khan ka ti tawh dawn lo tih i mihriat i thil tih thin tih tum sim tum mah la i thei dawn lo a chhan chu nang ai mi chak a nih avangin i hneh theih dan pakhat a awm Pathian ralthuam famkim la rawh Pathianah intlu lut la innghat tup rawh kei pawh kha pheikhawk te maw kha lo bun ila a ni loh pawn lung te maw kha lo la ila lo vawm ta ila na ka tu lo tur Ralthuam pawh nei lo mawl mang taka va khawih ka tumna han ka nat phah ta a ni. Chu chu ralthuam inthuamna Pathian a inthuam si lo, khawvel thil kan do vak hian kan hlawhchham leh thin. A pul berah chuan nang chu engkimah fimkhur la, engtia tih kha i rawngbawlna ka hlen rawh. Kan nun hi fimkhur tak kan dah ngai, kan insiam thar a ngai a, kan intihchak thar a ngai a ni. Chuvang chuan a foundation Krista innghahna lungpui nghet, Krista kinghahna tho leh Krista kinghahna ti chung zelin aw ringtu tunge hruai thin che inah tunge lal ber le lal ber tan Lalpa lo thlang fo rawh tiin thinlung takin thirtu leh ngaithlatute Kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mang insawm sak rawh se. Kan tawngtai ange. Lalpa i thu kan tih rik tak te leh fel lo tak kan puan chhuah tak te kha tu leh tha i te min chhan sak a, i ropuina min hmuh tir turin i khawina kan rawn dil e. Kan hnenah awm la, Lal i nih zia min hriat tir la, i Pathian zia min hmuh tir fo vang che. Zainah ngei hian min pawl la, thlarau tih nuamin Lalpa min chen chilh tlat turin I khuai tanpui kaihhruaina tho leh kan Lalpa Isu Krista hming kan rawn dil e. Amen.